chúng mà hiến mỗi role book của mình khăn vui ni na tan kun kan ron mang le do na pathian in kai phoi na se me maya ama po chakna lo pe se la ngai thatu te panen lok puya ama po tong trai puya ngai me mani ti kan ron soi ma sadua ale boy ilo dam thazel tro adam tha zele hei ni ka bp ram te po claim chuan mina te kan han te som nga vel te chua phaka san nam po chu za po ka phak lawa kan hiam vekamo ani chu hiam chu ma sela min nei tu na min nei dan min ti dan ania kalom em thowa mo ni lalpa ina thole la amin te khi kan ram le nam bin hun te han ngai tua chuan kan ngai ven lo lam le kan deng chit lo na lam tak nei te po hi ani thawa mo ama ro chu kan ngai ven lo lam po ni sela sal tang chau te kan ni chu chulal pa in saltang te Israel te mirin chua mirem khom atum na ani miau sia wangin kha kan soi ani meya fan kim lo takin la min te kha tiang ang ram te kha ania maro su soi angin ke cha mi mol le mi tak mai hi kani lalpa ina ka thin lung the ka min pek le min zia po hi tong kam thiam lo le bible thu po se lo mi te kani tua wang chuan wang tir ko te na zo ram om dan tur kan en ti rang che an ti akha ka thin lunga alang tel ve tel ve adang te chu tam hle ma sela kha kan ma hun tur thil lo theng tur te ani awangin kan soyanga enge san kha zakwa ti vel po hi ka siam ve la ka selo wa mo wa sai ve me ro te kan ngai khek lo chu tian chu nia ti khan cho mi min pek lai chuan zun tha ani zun tha top lam te ani ka tho thei lai te ani lowa ka kala vai min te po chu atharang te chu nal pang lo ma te po zun tha top la ma chuan hun te po om ve ti khan ka han thowa kan I chuan ka thin lung chunga hian thla aron tla na ning te enge ka bo ruak vel te min han pek chuan ka mur ka sur hian ka in thia chu hla min pek chu ka tharau wa na thok ro lei hi enga nge ingai itatuan kho pui moi pan la ti thla kha min te ka han zai ta ka tho fa ya chuan ka ban ka phara ka lam ta ka han lam chua ka ban kan phar chuan sing nun ram kha aron tlan thuaya sing nun rama chuan khai ka lo then om te le kal ve te po in min thia anga hla zaya chung lam veya lam ta vut nei chu min ti anga mi te po min ngai anga thalo mei katia ka ding ta
cái tol ta dù cái tol lai chuan nghe cái thìn lúc chuan ô ăn here lâu chua cái ô here mình lâu bia dù ô chuan cái phần ita na cho ta cái tol na hi ana mà ngay nếp lúa sụ mình đồn tì ta chuan khách gia mình tì ta cả chuan anh ấy ta cái gia can thọc thà lệ cái hành dài lệ ta tì khan cái hành lam lệ ta chu chính mình rắm bộ khá lặng tổ đâu va tì khan cái hành sa dầu chu mình xin cái gì để cái gì lâu bộ chu cái sẽ chẳng chuang tổ ta đâu va tu ta chuan van tir cầu bát gì anh lâu đinh ta tu van tir cầu bát khát chuan ole ngun takin ngay thả la dâu ram đàn tour kan en tirang che anh ti ta ti chuan thì tuần lai chuan electric chui te an zama phone te in bia i ang hian van tir ko chuan phone chui ka ti me to tiang chu an zam ta an han zam ta ka chuan ale lama van tir ko pakhata oma ale lama van tir ko pakhata oma alaya din tira ti khangun takin en la lo ngai tha la isiat thiam zong turin zoram hi mun thuma zoram mi sing om zong zong hi mun thuma kan chenang antita mun thuma an chen ta ti khan ngun takin lo en ro mun khat kan lo ti ranga an ti ta chuan ka lo en ringa mun khat an lo ti ra chu mi te mun khat an lo tir chuan chu mi te chu cha min anuai boka si in anuai boka tu ma si in chan pui thei tur an om lova nulian pui te po chu si le tramin anuai awangin an fa te hu ten hek tur po an nei lova ta hu te ang mai hianan oma kalau ena kanit tui hi atra rồi ya ka khongai lo tuka ti chuan van tir kovina ket an zama an kala ket an han tel chu van tir ko chuan bai ta hi vector ti in bai ta me ya ta chuan mit tui nen chuan enga tinge ta torte ko san upa te chuai tu te nei chia lama po zoram dung le wanga mi sing ka lo mu te po ka mi siat tam tak te an oma ta torte po ta tor dial fang tay matak tak misel tak te các mu box ti enga tinge thivek tura i bai tak mai le ti in kalau zota van tir ko chuan i zo na chu zo na dik ani ni pa tor te chu kei min mangai awanga pa
tor an ni lova mà ni bùm bùi ma khỏa so này đùa khó về la giết chuột te an ni em nghe an chỉ lâu lễ măng thì tất tất này thì chuan ngun takin lâu en lệ rồi chim khát kan lâu tiệt lẹng an ti ta chim khát an lâu tiệt lệ ta chim khát cho chim ni na ni chú mà chim ni na an lâu tiệt lệ chuan chim mà sa dọc khát to cha nin anwaya si in anwaya công là cả bộ thi sinh giáp nghe anh tiếng in thân chuộc tuổi anh chuang là va chim hỉ na lâu cả là chú cha mình anway thova si in anway thova khăn đầy tel tất tất này chim hỉ na chuan anh lâu cả lệ ta khăn đầy na khát tiếng anh cả anh mãi lệ làm hết thế anh kể rủ bung thế anh ban rủ bung thế thì nhảy ngoài khát tiếng thế anh tâm trả mình anh ngoài bốc xì si in anh ngoài bốc xì tu mà in rón tổ xuống lại in thân chuộc tổ xuống anh xí là va công là cả khán anh giáp tắc nghe thi ăn thiệt sen bộ anh ni là va cả lâu thi là cả đi lu hiện na in si hi cái gì hết tiền thuốc tới tổ thấy chuan nghe cái mãi khi mình học về mi tất cả các tiếng các dục ngủ khang cả lại là mà mít tôi nền cậu sân oppa anh tâm xì này chia xoay tô anh tâm thà lại anh tâm anh để làm phát thế anh đầm lâu po cần tay mà tắc tắc thế việc in mặt lang thọc tay mà tắc tắc thế mi phil tắc tắc thế các mục tiêu và mà sẽ là vạn tiền cầu kê tận ra mà ăn tiền chuan vạn tiền cầu chuan bài bài thi viết turin bài bài lệ ta si thì chuan mít tôi nền vil rồi na chungin thu cả lâu rót lệ em tiếng nghe cậu sân oppa te rong bol tu te bi ke xoay tu te tôi tiếng tay mà tắc tắc vết này anh để làm te po cần tay mà trong trái te te anh ni thi vết tu ít tắc mấy lệ cả lâu thì lệ ít rõ na chú rõ na đi anh ni nghe anh chỉ lâu lệ măng cái mình mang ngày vàng bà tor anh ni là va rong bol tu anh ni là va politic kia ta phung lệ khát vàng và vàng anh in thành na po lệ khát bị para in thăng anh ni cái mà nun in riza na piang thar an ni lo wangin nghe an thi lo le mang ati le ta si to ti chuan kha tianga min ti zo tim ni te to tiang tuara kal te an ti zo ta ka chuan khai le in hung lam kha han hoi zok la dâu ram hi hẳn en te min ti kan nung lam chu kalau hoya kan dâu ram chu kang var ang hian ka muta
eng kin nge I hu atia zo rama chuan kang avar tlat nei kalau ti ta chuan ngun takin en le la chim khat zo ram thar ram lua tu turte kan ron tier don anti le ta kalau en le ta ram lua tu turte chu ta tor po ko san upa po ngày chia po to tiang po an tel thau ma ro chu ram lua tu te khan aron tira khan thalai te ka hutlen em nei ni no mak ve amak khop mai enge kharam lua tu te po khan hetia kan en chuan ka mi sing hu te le I te po te khin nama ko sana te po kan oma nu tlak trai lo nu ber sen tak tak ni te na po sing var vak lo han ti vel te heten en chuan lak lo tak tak pani khwa lo tak tak om tak tak nei te kha ram lua tu tur te chuan an lo om keu ta nei khan an nel ke en chuan an sim ma an mera chuan mangai na si mel hi an kinga chuan an sa te po khakal phasta te ta me na nuaya si na nuaya khan dai te na nuaya nu te hek tur po nei sti lo kha ram lua tu te lo kal chu nu te tak te nu te po kha vum thai ma an chistel an hu te kha chik swa me ya chuan pui ting te po khan naw an puak te po khan thing zik no hi an lo keng chewa thing zik no chu ti khan tlem te khan an lo zela an chistel tha mei box ti karil ru in mi masa te kha tiang khopin si an tuara man tuara khan dai an tuara ain tran pui tur chuang po si lo ti in te an te la I chuan van tir ko chuan hei hi ro ram thar ram lua tu tur te an ni ati mak ka ti lo tu kha ka lo zot le enga tinge min phasta te kha tiang khopin si oman tuaran oman tera tuna ram lua tu te lo kal kha kam na in ramanuaya si in anuaya khan dai na nuaya thing zik no an lo kenga an thawin an chistel si kha he mi ki khoyang an oma eng tin nge an chistel dik ti in thu ka lo zot le van tir ko chuan zo na dik ani ti in zo ram chunga ram nuaya te an oma lali suana thang ter tlem te de sangha tlem te ani pui asai ang khan kha thing zik no an kha an ko chunga mal ka soma ka ti sistel ani kha van tir ko te chuan an ti le ta me ya te chuan kan ram chu han en de ro han thier de ro min ti ta kalau en le ta kalau thier le chuan kan rama chuan
công rama hian motor công hi thu sing sung maya motor công hi anastai em tamaya chuan ram le nam chu ka han thir chuan kan ram zo ram chunga chuan biak in lian tak tak te le ro pui tak tak te po hi en kol tu om lova alo ram ta veka ma aram ta veka to tiang chuan ka hua en tin nge ti in min zota kastoya ani chuan an tia kha to rama biak in lian tak tak le ro pui tak tak en kol tu om lova ram ta sia kha zo ram thar lua tu tur te khan ran tier ko te chuan an thang chuak le ta so zo rama biak in ruak mai cham en kol tu tur te chu an thang chuaka an da ta ani mo ti chuan zo ram ka thira motor kong thut steng sung ka bua khan ton lai chuan hei rel te oma rel lian tak tak nei kha chu motor kong thut steng sung ka bua chuan an lo in zui chiu mấy an lo ru việt việt ta mấy ni mo thì khan ít phụ mà tiếc cả mù cả tia số motor rel ang mấy thiel sen poni lo lo in zu chu nghe dấu ram thar lụa tu tur te an in le an tur an poi mo tin re maya kha cho mi motor chuan lovin zui ka ti chuan an phur lut ta mai ani mo an phur lut ta mai an phur lut chuan kha ram lua tu te khan chuan in chu om ve to lova ke ki om ve to lova anasta ma sim dam tiang main na ngai nai non thiang him takin an phurlut na sa anasta ma atama ram lua tu tur te ta tur ani atia van ro pui ti chuan motor chu local zela anung bera hian lallu khum van tir ko ani ang chu alo chuang til ve motor mazona chuan san bot thian tara nge ta chuan horop pui hian lek an ziaka to mi le kha ziak chu sing lam da la chuan le kha po ka chiar siam chuang lawa ka lo chiar ta an zia chu ka beram te chu huang khata veng tu pakhat nen mi thi kul kong khar poina angam lo ko san adina chu an azia ka asoi ta meya to tiang chuan lalpa khan kan ram om dan tur kalama thil lo theng tur om dan tur te kha astoya chu ala theng lova a khen tak ti lo awangin malama
dan tur ani si ta ka wangin ril ru so tiang min pek lai huna chuan kamit po ala del chuang alawa ka phak to kin thim lam pang te hi ka fanga voi thung vel to fangin thil tur chuan ka kala kan ram dan tur le I do dan tur te to lalpan min pek tak sia wangin ka stoya to lai hun rama chuan ko han ram te ani ka kala to lai din huna chuan lalpa in ram le tam hi min vei tir na sta ma ki sta na reng po hi ka thok thei lova ko san ram te kha ai in chena bak ti ko san po anin chena ko san dang po anin chena amaro to ram le tam min vei tir ta ka chuan pathian pakhat cheu kan ring bok si kha tiang khopa ko ran ram tina in chen dara to tiang kha tiang ang tia kha min vei tir ta ka wangin mun khata lo za ila khosa za tang ila ti te pathian rama khan ka du sia wangin ti sana po thok thei lovin ram len tham bo ruak kha ari ma chang chuan kholai dung po hi han chua kila kalua hian bu fai kun tal ni hi la sareng stela to tiang ang khop chuan ram le nam bo ruak ring tu te kanin ti la rama khan arit maya ti chuan ama thufila lalpa ina min tir ve da bo ruak ram khongai na thu thung ram te alo ni boka ti khan ka kal zela ka chuak zela ka soi zela helam chim lam thei to voi thum ka phang zowa to la ya chuan an biak in mai cham te po ka lua lo na om lova min duai ve zela ka soi ve zela te tom zok le chak lo zok po khani ila ko san rama om lai chuan nin rong bol tua te ka om ve to lai din huna chuan nei chia rong bol tu te po hi an wang ve khopa ti khan chu ni chu tu chomo kala kan pot chat luk chenga tu tia ba ko na kan ram om dan tur che thuma a mu tir che tulai zoram thorom dan turam mu tir lawai kalai tro chuan ri zoram thorom dan turam mu tir che chu me nu chuan nang ma kha engtin nge lawa ila om reng nge I ho lawa kha min mu tir chung le I chu ti khan ka om renga ke ma ka in siat dan chuan mi sing ka ni le ni lo em po ka se lo ka sing nun ram po kha om chuang lawa ba na sui chuang du ni omani mo to tiang ang chuan an le ya khan ka thureng me ya kha zong te min han ti lawa min han ti chuan khua alo tlai ta chuan
hong tur te chuan ka in siama in te to ka thenga ka ho ve ta me ya to tiang te chuan ka oma to tiang lal pan min pek ta ka chuan min ti ta ka chuan keima sim me ya po khan lal pa pian tharna te kalau changa biala nei chepola swai tu te president te kan lo ni khang hun da ya chuan bial khom pui te alo oma to tianga chuan target ti vel te petur te in kalna mun tinga khan om na khan khom puya te kalau kalve kalau khosa ve tulai din huna te po chuan sai ha khom bial khom puya oma modela kan kala pathiana po tiang thara nung kan lawin ti ve na po khan tulaya chuan ke hi rin kan kala motor te alawanga enge sai ha le bual pui in kara ke kan kal lai te chuan kan kal lai in lalpa in thu le hla te ang nei hian thin lunga min te vak chuak le turin lali suak thi sa hi lal ani nimala po lal ani thung kwa po lal ani leile vana po lal ber ani asin ti thu te hi ao chuak le la kal le la ti thu te min pe solaya chuan nula te kan ni ve to amo ani chu ti khan phak to kin kazina kakal ve chi la ani chu ani le mo chu lai chuan chu tia mu tir chuan ni om toem eng tin mo khom pui kal thin lai bial foi tu te ni thin lai chuan van tir kau chuan na mu tir to chem chu zoram om dan tur te min han mu tira to tianga ka han kala I chuan o te in thin lung lama te min kai swai zera ka hun te chu alo kal zera kalau khosta zera enge lalpa om puina le kai swai na te ka changa li kum le te khan tharau nun kongin avan tir ko te pali ka thenga ni mo avan ro puyang pe han soi don ta ka chuan soi tur hi chu atam ve ma lalpa ina min han pek dan te I dan te kan ram om dan tur te enge kanau pan laya kum som pathum kani laya I suwa po min po kala selawa tulai te po li thum le zan thum ka thi to tiang te po to mat tak va na min suaya mo lal pan kan sai tak te chu ram le cham ta na te mal min som sak theu ro se ole amen ni hun thatak mai minan pe numoi po patian mau som na tam tak dongla sel na thatak lo nei selang che amen ka lo me ole